ka channel min lo subscribe tu te chong zong chunga lom thu ka soya min lo hlut sak zel turin ka ngen buk cheu ani e mangai na ra chuwa aziak tu lian pari te i cholkar khatlai alo liam le ta rempui chuan anun dan pa ngai chu ala chhun zom zela be se chu a huain hanning hle thin ma se adu zong nei thei ber tu le ama ngai sak tu om chhun ani si awang chuan azui lo thei si lova ani la in englai pu in avil reng pe buk si a chutiang ani awang chuan than tluang pu in rempui han koma pathian tu han hril na hun rim chang a mu thei meu thin lova a han len ve chang te po chuan be sayale a thian te hi an lo om ve zel si a len po aleng zen zen du ta lo ani zan kha chu thalai hovin rempui te chung chu an tlo a than tluang po chu atel ve takna a angoi choi hle a arul ruwa alo rin lok ang nge in be se te thian ho chu an lo oma an vai mai chuan an lo rui deuh phat veka be se chuan ke chu hetia inticrease engma nimang hlom si lo in la pui tu ho vel hi min kom tha pe lo ang bukin ka mu pe bik lo tiru chu san dayang ti na thian te pani chu a chho pui ta ngala luai chuan beya chuak bik su a rei don hleinem a han ti a be se chuan ke ni zong kan lo in thiar fil hi mai zo ka nge kan nok palang ti in a changa an kal ta daya than tluanga chuan rempui mel a han mu phat atang chuan a rui ti a rathiam ngal maya heti khopin ko ran le khotlang ke tp le oime ang te po in an ngei tu te lul nen ani la in rui asim du chuang si lo enge mo kan boi pui reng atang kai na le ti in athin a han rim de uphata ma se zo lian ale anu mel a han mu chuan a in thiam lo le ngal thuaya an tan ril ru tong tra na a man sak le thei ta zoka hun ser mangin thilpek te an hlana fuina thu toi te soin tong tra na hun te an man zo chuan an trin le ta a rempui chuan ulwai nang ni tal chu la leng ri ulamole min ron ti hlim hluta in trin le vek si te chuan kan khuwa halu tukang ti in a han som zuya ma se an hial ta thova chumi zan chun rempui chu amu hil thei ta reng reng lo maya om dan chu ain za puin adin hun chet je te chu angai tu a om dan chu a zak tul maya heti reng hi chuan ko om to lowang in siam that a hun ve tak to ani ti in aril ru asiam ngeta a zolian a chuan umami ilamu hilbik nange keipo kamu hil thei mi alo mami ke chu ka zak e hetianga i om reng chuan veng chung hriat kan hlo to si a ubela hi kom lui thata anlar si mi en thak lai an ni a boina kan la tok nge yang ke chu i om dan hi isim don lo ani chuan kala tan bo da yang ati a rempui chuan mate kasim don alom kasim tak takang bingching to su kanu alo kalange zana re to vamu to ro alo ti thuaya rempui chuan om dan chu hrom ative tak zet to a simpo atum thina ma se atum na sat po le achak na anasa to si a eng tin nge mo ka om ta kang le lalpa min tran puiro ti in aphuna anila taka sim handu viho thin ma se athi sen chuan ama mo tlat to a ataksa le aril ru chuan chak na lian tak alo nei to a ataksa alo na a alo sa chuaya lutianga hriom atol reng pe lo awang le thi mai a hlau na awang chuan ati le nge thin kati to lowang kati to mi alowang tun ma ka lo convert thin tela chu ko rana an in mangin an piang thara pathian thuwa an tuin an hlim ema no ke ve zong mi mu hlavin mani ina po om tha hlei theilovin kor thim nai le mun top lai mi kal du lo na ka oma ka thian han nei ve chun tela chu ram huai ni om tak mangai na pian pui po nei lo thian te chan tur po chan khal du vek mai be seyala hi ram huai lal pa ni omani chutiang vel ngai tu chuan amu hil thei me ulova khowar don hnaia chuan alo mu hil ve thei ta chawa a han than har chuan khu alo tlai deuh to a chopo e man lovin ein siam soka akalta a ataksa a damdaw hna tho alo la cham bang chung chuan
phur takin ati tur chu ati zung zunga mahse a taksa alo zoin aza le tanta engmah ati trapei tawh lova a kal chhuah dawn lah chuan anau charon petur alo thleng trep to awm si a lo ngah thlen hram a duh si ngak hlel tak chuan alo thlir tawh a chuti lai chuan than tluanga le nula pakhat inzui ral ral chu ava hmuta thuta an ni chuan a dawr lam chu melh pawh an rawn melh lova rempui chuan than tluanga nula hruai chu tu nge ni ang hmuh chian a chak tlat mai a awmna lam an rawn pan dawnin a hre bawk si lo lawka engemaw lam tur ni awm takin an kalna lamah chuan a tlan phei a ava kal pela a han hoilet zawka mahse than tluanga nula hruai chu a hmuh ngai le hriat zawng ani lova vengdang mi emaw khawhrana mi emaw ani a ringa a let leh lamah chuan an bul maiah chuan a han kal pel lui ngata than tluanga chuan marem iva buai awm ve enge i tha zelem alo ti thuai a rempui chuan o tha zel ani mai ang chu nangni zawk in buaim in valo leng khat ve tunlai chu kanuin a lam cheua nizan pawh kan nu fa hovin tawngtai na te kan hmang ve asin a ti a than tluanga chuan ani tak chu lo ti chhun zawm zel ro u amah du tu le ti tak zeta au tu chu kan pathian hian a phatsan ngai reng lo ania a ti a rempui chuan han biak khawmuan a duh te lul nen than tluanga te chu an hman hmawh hmelin han ti pui reng tur chi ni in an khosa si lova an kal le tamai si a rempui chu beidawng ang reng takin a dawr lamah chuan a phei ve le ta a dawr ava thlen chuan a awm dan dik tawh lo nen than tluangan a beise ang hu in a be tha bawk si lo a thin a rim ru teuh mai a engwanga than tluanga chu ngaih vena a hmeichhe hruai nen lama hre chiang chak tlat mai nge ani hmuh te a hre a hloh thin te lul nen a lo ber tha satliah mai pawh kha a hawlek lek ta zawk mai bawk si a nula kalpui chu a thikem ni chiah chuan a hre bawk si lo thik lo tih dawn chuan engemaw tak chu amah chuan a awm bawk si thin rim ru teuh chung chuan a pawisa neih ang chuan damdawi a leia a in rui ta a na pawh thawk tha peih lovin a leng kual ta vel mai a hralh pawh a hralh mang lova tlaiah chuan beise chuan a rawn sawm leh ta ngeia an haw dun ta a an rui dun hle mai a khua chu a thim tan tawh a rempui chuan than tluanga te in lam kawnga kal chu a duh thlata remlo chung na kal ta a than tluanga te in bulah chuan beise chu a han din pui a chulai tak chuan thang te chuan bathlar atangin a lo hmu a inchhungah a tlan lut a ka umama local te saw han enmah te rempui ni in ka hria mipa nen an rui hmel lutuk puka pan ati dingin ka hria a ti a than tluanga chu a kai chhuak a rempui te chu mi pali hian an lo din chil tawh a rempui chuan tupui nge kan soya hetianga min lo ti in tum ringawta a tih ri chu than tluanga chuan a hre chiang hle mai beise chuan in duh le min man ula tupui ma kan soi lova ro kan ru lova tual kan that hek lo poisa kan neia kan duh zawng kan leia kan eia kan lo rui ta ani mai ho turin he kawngah hian kan kal ve mai ani kawng hi in ta bik ani em ni man chawi ngai em ni a ti tawn tawna than tluanga chuan ava han zia lo em rempui chu a lo rui le ta ani maw ka va kal ve ange tih leh kal chu a rual ta ngala enge ni a pukap buaina a awm deuh em ni a han ti a rempui chuan than tluanga hmel han hmuh chuan a thaw huai a a pan phei ngalh thuai a utluang han sawi fel te kan haw tur minu ti dinga in rui ani kha tih wang ringawtin ka thian pai khawih an tuma a lo ti a than tluanga chuan ava mak awm ve in rui tih wang ringawtin khawih an tum ringawt cheu maw tawng kam huat thla in tawng ani lo maw a reng thu a beise pawh i chapo lutuk hetianga vengchung le sarkar ko hran ram thlenga rui hlo tih rem tuma thei tawp an chhuah laia khawlaia lo rui vel le buain lo siam tum reng i sum le pai nei emaw in hauh sakna emaw lam kha chu hetiang thila i chapo pui thei lowang hei hmeichhe hruai le ngalin kan veng chhungah in rawn rui ani a
a han ti ve a rempui chuan utluang min kal tirte a zia lo mai a za thlak lutuk ho min kal sun pui dai mai ro thuai in an ron pung zel don ti in than tluanga bana chuan a uai sek seka than tluanga chuan rempui kut chu a han mer vong a pui hle mai helai khera in ron kal chu a ti sapa beise chuan ole ngaidam ka dila cheu min ngaidam chuan kalawm ngotang rui chungin karon kal le to ngai lowang a han ti a puka pa chuan a tha e kan man lawang che tuna po khan por viau lo la chuan he tiang te nuai hi a thleng lo tur ani a kha nang nula i rui ve elo tun lai nula te po hi mel tha tak le fil fai om deuh hi an lo drop ru zek thina ati a rempui chu alo ip choya than tluanga po chuan za thlak ati ve hle a chuti laia a mel om dan le a thin lung na zia chu hretu le mutu chu lo om se zong an khongai hle lo po in an nui zat hle ta ve ang le puka pa chuan ti khan tha takin kal ula kan naute an duty renga moilo takin emo kholaya hau su ong cheu chuti lo zong in chan a se hle mayang ati zui ngala beise chu rang devina kala anel ruai rempui po chu a hre chang to lova chilpik pot pa ina kal ta dai mai rempui chu hril hai takin adinga than tluanga chuan rempui zak le hlau thong mel chu a mu mai hau lova avahan poin avahan za thak engwanga helai mul lai ron kal nge mo in ni reng chu le ti in aril ru chuan a hau mola marem tunchina chuan fim khur to ang che e thiam ti awangin ilamol pho ve ni alo thleng nge yang ka ti fo thin che kha han ti rama rempui chuan itidik chia kha min kal san dei le ngala min va thla mai don em ni ang a han ti a than tluanga chuan ente so ka chung ten milu mu vek sia solai dewa son min lo ngak don nia ka ve in thlak lukange atia akal tanga rempui chuan langlo china chuan than tluanga chu alo nga ka beiseyan akal san du mai khamak ati hle maya torngai po lo umta ang se apat san don ti na alo ni a alo du sakin alo mangai ve hle thin emo atia har sat na le boina an to si chuan asahim na zongin atan san dei du ania alo mangai tak lo ti a hre chiang theita ani tun china chuan a kompo kom le to lo turin aril ru asiam fel ta taka min enga ma an ngai lova chu mai po lani lo a thian ve ngoi le a ina po du a lo chet la ve thin zinga po mangai tu alo nei lo ziate a hre thar le ta a mit tui ta zoi a trap ta a o rui hlo boy om hi alo va han hre om em pathian hian min langai dam du tak te ani ngai chuan kanun dan hi simin arong ka bol ve to tak anga katan le pathian ta nun tharin kanung to ang atita a than tluangan marem karem avoti ti ni mo nge ilo trapalo ingtizia ikun tlat ni aron ti ta ka chuan rempui chu mi tuilung nge chungin aron dak chuaka utluang ilo kal le tak chu ka van lom em oi ka zak lutuk ichung te po khan min ron mu vek om sia enge an lo soi khonge kan kal don alo ti zunga than tluanga chuan rempui chu a han en wanga a thin lunga a hmangai na le a khongai na chu alo thar le a hma aya na sa in a khongaya adu na chu ti lan lo po tum enga angma sela a in zep thei talo in thup zo rul lovin alo lang chuak ta marem ka hmangai che asin I oyem oi har I ti viu mai theya ka hmangai tak zet che ani tin akuta chuan a mer ta vong maya rempui chuan hoi kal watang heta chuan in ala hnai si a baka duty ti vel ang reng te khan min ron mule palange atia an kalta a than tlunga chu tlangwal fel le piang thar thatak mi pa te pian pui thin lunga me chedu na le nom chen na nupui pasal thlenga nei du na thin lung pulo ani bik si lova chhum jing phui deuh chuai kara chuan an kal zela rempui la chu akal dan le a hoi her vel renga chuan a rui ti hi a hriat ngoia than tlunga chu
a hoiton zak zak renga kolaya zan thim hnuaiah le ngal rempui ruilai han kalfal pui chu mel hriat le thian tha te mu a hlau ve bawk si mahse a zui lo thei bawk si lova rempui te in an thlen dawn chuan office hnuaiah hul hi apa chuan than tluanga chu a han ding chata rempui chuan enge kan in run thlen itum lo em ni atia than tluanga chuan tume tumte reng mai mahse marem thu pakhat han soipui lok che ka du'a ina chuan alo rim chang to lo mai thei bawk si a helaiah hian iding lok te ang ti in thim lama chuan a kai pheia rempui chuan eng thu nge ti khan soi mai ro kanun dan ten a zir lova min zuam le rilu thalo te kalaka ilo puan ni vai chuan ka du mi alo ania mi pa hi kala kom fal ngai lova ngai zong po hi kala nei ngai lo ania mi pa in min zuam hi ka du lo ani ati ve ta khau maya than tluanga chu a thu hrial chuan ati hlimin oi har atia a phuzok nge a rempui oka nge a chu tiang thu han hre tamai chu phurna le hlim nai na khat ngala marim I chu sei chu tak mo iti tak mo ma se ke chuan ka zuam chen lovin ka hmangai che sin ati a rempui po chuan chu tiang tongkam a han hrenon le tamai chu oi har ati in rin hlel nei na khata lom tur nge lom lo tur ti po a thiam to bik lo ani than tluanga chuan I oi lo po ani mai thei oi lo ma la ka hre thiam tho che a chan chu be seyan alo ti der ngun lutuk to wang che ani ma se ki chuan ka ti der ngai lo wang che nun dika inuna pathian lam ilo hoi ve a lungrual taka rong kan bol thei hun tur hi lo ngak ro reng thina ma se inun dan ka han thlir hian kalo be se thinang hi ini thei don ka hre si lova rilruna takle ko har tak hian chun ne zan ka mang liam thina sin yom dan hian kanula hian thu a soi ril em a ka hlim na le hlim lo na hi inuna hian ain nga top mai ni chu mai chu la ni lo be se hi ka thik em a ati mek lai chuan soi to su be se khar hi chu ka ngai sang lo ve ama chuan min ngai zonga mi kompo tum fo a ma se ka du lo anel zong tur ang po in kom ngai lo akut mor po in min la khoi lo boka ani lo mi padang reng hian min la khoi lo dik tak chuan kanun dan hi heti mai hi ani a chu wangin kanun min khalngil thei tur emo kadin mun min hre thiam tak emo lo chu tu ma hi kompo ka tum lo ani than tluanga chuan marem I chunga rilru chelam pu a kom du che kanilo ka soi tong khan ka hmangai tak se a inun dan thalo tak te hi sima piang thara pathian anung turin ka du che a itan hian ka tong trai reng thina kan pahnia lungrual taka pathian rong kan bol hun tur hi kalo sung tu ber thina sin atia rempui chuan than tluanga chu han en wang phota chutiang tak chuan kalaka rilru ilo pu mo awamak ngai ve ka ring thei lo ani ati amit tui chu ata zoya an khotlang wal chuan vor le fel berangai nola dang te point an star huai be se tina po alo la tin chin ngai hau lo le arin chin ngai lo chuan alo mangai tlat mai si a than tluanga chuan marem ka ti tak zet ani ka du che in ka mangai che asin ti ina kwa asam chu azut sak ta hewa marem min ring hlel su o ka mangai na che nem nge nan le kalung ten lo zia cha soi fi nan ti in rempui chu a koi da ka a moya tak chuan a fop ta veng maya rempui chuan tal chu po atum bik lo alo do ve top maya a mai mi ching sera than tlunga chu a ko chaya utluang min bum me su o ke mi sual le mangai tlak lo mangai tu nei lo le mangai tu mamo le si nun ko har le be dong to chu I mangai na hlut tak awang chuan kalomin ka thla muang huai mai utluang min pachan le si angem min pachan su o atimial miela a bianga chuan mitui luang ngi in than tluanga chu a han en ha rempui chuan ke hian har satna le boina ma chon chu ka du to lo tuna kanuna ringot po hian ka boi tok to ani oi tluanga
ka dik talo eng tin emoni ka om atia a khura a thosek seka tluanga chuan kalwatang in ti phachang ro mengro ti in a ku a rempui mengmang lo zoi hnuang chu adara in ku tirin an in lam apan puita a zolian ale anu chuan rempui dan chu an lo hra thiam maya an lo pui vata rilo te hnuah chuan rempui po lo thavele maya than tluanga chuan rempui dan chu makati in a hlau thawng em a atan atong trai saka zolian chuan utluang hlau thawng lutuk du su heti hian a om folom a thavele meizel ati a than tluanga chuan o ka khovel nun hi chu awan ha thak ngai em ka mel ma pa hian adu tokin min ching parvel mai chu ani sia ati a chunzum le zel tu